ihile hemi ma chia thena khan chal thua ma kha ati nimia lova do tin kan pu thua deng khu mati kha ama tiangin kanan soi kha nia apoi ka ti khop mai ke ma thiam lo tak po ni e ani po aril ru na hle in karinga voilo voya in pu ma ana an lo tinga ya amai ro chu kan pathian thu chuan dota sualtin re ngan he khuna cheu in enga tholang atia chuwangin chal thua ma po a enga thol hle tura kanga e rengzol ngo then som paruk na ziak tu tluang te pa zo te deng khu ma chu asalu hon lo laulu tukin chu tianga nai le rema chuan ngal changla mungai hek lo le pasal tha te thu po ngak lovin akap ta top mai kha nia asaka berla chu arwal zinga lutin han riar than thei rual ani to si lo chuti line alampan chuan engemaw zat an ron tlana ani ke bai in sa seng rang thei si lo chuan engemaw zat aom nalama chuan a chua ta nge ngea valupa lai bunga kam khata to pha ta renga khatia silai rik un ta ka khachuan khoilam lama po dan ne ni hek lo le an chua ta zut maya chuti line engemaw zat chu khaman hual thathowa muang chang huala ka lum tham chau anom huna ka tur anti khania deng khu ma duam luata azat ve deuh tho chu an chua pha ta ni heti lai hian vom hola chuan athisena mihring tha chakna om to chu thunun tum lovin avul lian deuh dewa tuemotal han tha le chu achak et to zo kani atom na hun rengzol ngo pu ka tom reng chu harsa ti hle mai chuak lo han tom tlok chu hreomatin aril ru tur tu len mawang chuan a chuak le tange ngea tuna chuan khoilai mun po ru tuya tamawangin tuya liana amel ma le phubalak chakna surtlang lam chu kalahar sadon tia ria chuti lain atana olsam ber chu rengzol khuani atom naram nei tun nia abiruk thei chu a himdon tia ria chuwangin ti buailo du bera ma se athisena tui halna chu anasat to wangin om hle thei si lo pasal tha huai sen takan omani ti hlareng chungin rengzol kholam chu apan le tange ngea chumizan chuan zandanga ti thinang bokin thingzara riaka ruapuin anan tlai var deuh zak mai atuka chuan a hritlan deuh wang le alu chu ri deuh lu ka wangin kalzel chi ni na hrelowa apuk tom nalama bok chuan omdam turin alet le ta ni akhosika wang chuan che tharsa ti hle maya harsa takin atuk lenglen hun vela aom na chu a thleng le chawa puka chuan meitean nunin arum deuh hlata nuam sammang lova nile ngaram hnuya kalania aduangin anu ma po thup theilo chutian nom sam lo meu chuan anupui fanau te ngai zual hle mai phubalak le tual tha chak na chuan khata chu chuan chakna pein dam thuai chet le wat chu achak zeka ma se tumang ngot chuan adam kho chuak hau lo mai le furpuya zowa fawangan thot meu chuan aduaina taptom rei ti in ria aril ru chuan chak viu ma se atak saina peisi lo chuan chet sul na ma hruai ni ti hriat awangin film khurna hlo khopin achak na chu in hne tira tumbik lawani nakin loka chuan aramsa po an thau tonga chuti huna chuan boruak thiang tak nuaya aduang takin ache chuak le to mai donani rengzol khuwa chuan kumdang ain sa an hniang hnara ngal rual alu zong chira chuan somriat vel zet an kapa asai tlak chin tila an lak po lusom nga zet ani ome anorang chin chu khoi en lo lowa sanghal sa ring chu bu chek takin an chek tlut mai ni in chunga rep seng hek lo le pona chuan omtual mei chemin an urvut lama
có chung chu sarebrim hiana khatani hot mai veng tin mai chu mui vung maya chu ti line deng khu ma thal tha ma lu tu ka wanga ngal rual tam takan chua ta le an bu bal po salaka him lo thei alani fo mai chu then khat an che deuh chuan deng khu ma chu an chian lo bora ani po chuan thala lo thla ta kher chu nuam lo ti tak zetani furpui re vele khodang rei tak tombo tumin ain buat saita chumikum fawang lo thota ka chuan aruk te in ma taka buang tlang lampan chuan athok chuak ta ni ma se tuna chuan ake bai to wangin nidang ang chuan sa po kap thei to lova kalkonga engsa beramoka thein beisein reng zol ngolama chuan akala tuivol kana buang tlang pan chu aril ru kani hera sengowa zan khat riakin reng zol ngowa zan khat riak le turin a pheile bawa atu manga om chuan reng zol ngo tangin lungbek mual sir lama tuivol panin akal lenga tuivol kama zan khat riakin pum sa ngai chuan pum sa chopin buang tlang ram chu akai to mai donani reng zol kolama khan an kir le lokila khatia sanghal tam tham zet mai khuwa loi ta ka khan lalle mei thai te poin sakap tu te ai main san ngai moti mai turania lalkal khama chon lom takin apasal tha terem ruat na fing tak chu achuangin ahlim e maya sialin salupo lom hialani pasal tha le valupa te hena chuan lom thu soimol molreng boka fawang lo thot chuan lo sanga lo zo thom hriat tur om chua an hrisel tlangin hemikum zet thi chu an lim tlang hle mai chal thua male thian te upo lo zo toin an lom ho chu lo sanga an fe kual thina fawang bo ruak theng thonuam tak chu ahun lai hi chuan nga hlel tlak hi ani ve renga furpui bo ruala wangwan le thosi kiam ta ringot po hi thlak hlel thamani fawang lo thena lo zo nuwa chuan tlangwal tam takin an chak chu ramwa ania ramwak tur chuan in buat sain heti lai hian deng khu ma chuan reng zol ngo pal tlang ve me thunga tlang dunga tanga peng thla mual chuk thanak pe ka kalme klai chuan apia mual te tang chuan oteng per chak mai hian dingro chelek su aron tita thut maya chutia bailau lau laya mihring o han hre thut mai chu athlok lo chawani akai za chu sai ngal dar maya chuta le palian zet mai mulphur chetak mai hian in zo takin ron pan pheita ama deuh hlek khan vom hola chuan che chua hun to ti hriain atom na pu ka tangin ak chuakin reng zol ngo chu achuana mani chawa om chu anom na chin tam viu ma se khohar changero chu anga ve hle maya ei turla khola ngai to lova tuna chuan satharlam takin ain no pur thei to donani om na pu ka tanga tu thronai khama chuak chu pantur po shelovin ar ko chu atop maya reng zol khua chu va bei don nge surtlang lama bok aliam le don ti chu ain ngai tu me ka khom danin zir chuan surtlang lama kal chu adu zo ka ma se khuena zirwak lawani chuan reng zol lam tlo chu atumani tuna chuan adam thato boka thisen chua chak na po na satak hi ani ringot mai chuti lain in sum na hlo vek khopa in thunun theilo ero chu ani bik lova heminia chuak hian apia deuh loka chuan thom hriain atira chuan sakhi emo engram sa berinemo rotue tlan ani ringa fim khur le thom nei mia lo chuan pan hnain abul hnai deuh thlen chuan mihring thomani tia hria chuta le thisen chua chak na chuan a chung ril chu aron lu ngala chiang zo ka hmu theina tur lampanin ain sa sengta tlang zol thingbor chhor om lo na ngopui thel hun maya chuan lo changin thinglian tak phena birua
arin ai chuan aron lang har tlat mai chuta aronin lan zet chu arin angani hau lo mai tlangwal pakhat ke bai kal bulau lau chu hmuwa ram hnoi hmun hnong le oya chuan kal har sa ti hmel hle mai tuivol lampan chuan a su thla ai aya vom hola chuan ka tum chuan han tin wangin chuta aril ru thlak lein man tangkai na omdonin a hreta chu wangin man phota chumin hnuwa du to ka ngai sakatan tiin treng chak hian ding turina auta dengku ma chuan chulai hmun ram re taka min om ti hriat chuan makati hle mai ama vautu thu chuain chelo chuan alo ngak topa palian tak mai le mulphur chezet mayan mu chuan launa chuan atuam ngala chupa mela chuan zangai na renga lang lova amit meng chu tual tha chakin a khat ni mai hian a hria arinang nge chuan engma soilovin asilai kom chuan alu aron chubur maya chu bak chu engma hrezui talawani ahar chuale chuan pukul thadeu maya hian ama mantu chuan meilo chemin meinung puak hian silai lo ti fai hau hawa atak sa te chu asekin achakani ti hi a hriat ngoya om na lai vel chuan ngai tuangial na a botul tul mai mihring thom dang reng hriat tur om lova savasham mai lo chu engma thom dang hriat tur om lo ani alu chu anadeu ngut mai boka chupa chuan engtia ti nge tum ti ngai tuin reng zola chua san ta chu ain chir ngoi maya chuta o an thian kharin ama chu pamul phur chetak chu aron hoi vata a mel chu aling le vur to mai tual tha cha na chuna khat ni mai hian a hriata ami chu la son vatin aluan ti che zong te chuan aluna chu ein thum ron tluk hian a hria akut le ke a chuan nget taka phura nia akiang vela chuan hruidang a tlak dar nuai boka wangin atak sapuma phuarin puka thlen hnuwa akut le ke chau tronin a phuarna dang te chu a phel to nin a hria chupa chuan engdang alo belo chuan engwanga nangma chawa helai ron kal ngei ni alo ti hmuka dengkhu ma chuan hlauru tak chung hian khongain tuimin pero alo ti tham truaka chupa chuan mithin tuyan mamo lo tialo changbu le muk mai chu dengkhu ma chuan mit deuh sul hian ein hria tui ka du ni tin ni kho hrelo chuan om zui le ta ahar le chuan alu le mai vel te chu tui chuan lo lein alu chu han thing noka ama ai chuan ahar thadeu to chuan ein hria ahar ti hrian hu chuan ama man tu chuan mau thein tui ron tulta chumi hnu chuan har sati takin pu ko ngeng chuan an thu chuaka chupa la chuan nel om na nei hau lo hian ka zona che kha an tile nguta dengkhu ma chuan ama zona zo tu chu han mel zuk pa hian hun rei deuh tak khua chua san ka tu mani tina han cha ngota khoi khuang ai nia engwanga chua san tum ngai ni tian zo le chuan reng zol khua tanga lo kal kani tina changa do chuan phua bel zavin reng zol kholalin adu sak lo ziate adik reng na po thiam lo zo kani zel dan tele chu khua chu a huat thu te thiam takan soin ake bai chan po an puidu lo wanga sakeina se na ni thu te chu thudik hrula chuan thiam takin an soya tihian buang tlanga fawang ka hmanganga chumi hnuwa reng zolin an leidawang dewa an ngai lalro ne khua ka pan lenga ta chuan khua le tuimin pom thei te ni chuan ka cheng zui ve tong chu reng zol khuan beidu ni chuan an tan ka tangkai ve nge in ka ring ani an ti chuan vom hola chuin ngai tu vungin tuna mi man hian thudi ka soya ni ngat chuan
trăng cài bùi nghe đồ na man na đôn tlat chuan seta ani chuan engwanga ro ne khuwa chu pan kher tum ngei nia tian zo le chuan deng khu ma chuan man kuma buang tlang ho puinain an pasal tha te kan lam buna chuta kan lam bun te chu tong chin pasal tha te le ro ne khuwa fa nai pasal tha te nia tong chin khuwa chu pai te khuwa sur tlang ho in an ram veka chu wangin kan leido chun ro ne khuwa chu pan ka tum ta ni an ti chuan vom hola chuan to lo tin bul zet thian lo chang le a heti lai hian chal thua mate lo zo po an hlim hle mai kum tluanin ching zoli le lom sangi kola farnu te nen chuan an in loma lira le lom sang hi anin hosan lo boka nuam man ti khop mai kola po hi achang chuan an zinga ron tel ve zau zawa ma se lira te tan anuam chia lovina ringa ein kil toi pha deuh thina ni kai le ching zoli thian nu than nu ni po an hun rem changa pianga anin lom ve boka an ni ho han ti khom vel tu po hi tu dang ni lovin lai bunga bok ania ani hi afingin mi han hui khom vel hi athiam riawa mi fiam dan tok te lo thiam bok nen anin lom khom chang chuan an lim thin khop mai nikhat chu fawang lai hian sur tlang khuwa tangin paite pasal tha panga ngot mai hi an ron thlenga chu tiang huna an chak khuwa tanga pasal tha mel an muthut chu makpon ti dewa an local chanan an triat phei chuan makan ti le zuala lalle valupa te point film khur tur le beng chi turin tlangwal te chu an cha ta hialani hemitum hian vom hola che dan chu kim chang takin rengzol kholal le upa te an ron hrila sa nge mi hring ti hriat thiam harsa an ti thu thleng chuan an soyani chutia deng khu man aril ru le dana an soi chuan vom hola chuan ngoi le vungin engtin ngen ko che an ti chuan deng khu ma chuan deng khu ma kania khu ma tin min ko mai thin kapu engtin ngen nang an ko che a i chan chin te min hril ve theyem tinin thlasung tak chuan an zot le ta hetia zo ngam na chan chu a mela dang lam to wang le a mela tang chuan bei se nei tlat wangani a mela chuan thil ngai tu mu tak mela puwa chu chuan ama bei se na tle a pe ani vom hola chuan ole inun ka zuang ma se ka thuinom thung don ani ka thui oi lo ni vai chuan anung chungin ivun kha ka lip don ani surtlang bul thuta paita khuwa ta khian ka poyan soina sat ma wangin zil turin ka kal fowa ma se an leiba min la rul kim lo khilai khuwa khian ti tur kala neya chumi hnuwa rengzol lam son ka kutan tur ve thungang tin deng khu ma phur na chu a phel mola tuna chuan deng khu ma po a thla muang ta deu chumi ni chu atu ma chu olovin puk chunga chuan an tom ni lenga deng khu ma silai lo zong chu vom hola chuan lak sak vekin thun ni om vel chau chu ala banga deng khu ma hi mi ani leng ani bik lova atul huna chuan do thei tak ani chumi zan mei pui ai chunga lunghe ngan ti mol lai chuan vom hola chuan a chan chin chu a hril ve ta deng khu ma point pasal tha vom hola chu a khongai ru hle mai atuka chuan rengzol lama bok a hole ta rengzol khuan ti chiat theina chu vom hola nen an tran dun thei chawin a omani tiangai dan ania khuwa ho hnu ninga maza ta chuan rengzol lama bok ram chuak turangin a kal le a hei hi paite pasal tha ho rengzol an lo thlen tu khani kara zan khatari hnu chuan harsalo takin atuk nitlang hera chuan vom hola nen anin mulea vom hola chuan thu thar hriat in em tialo zo chuan deng khu ma chuan ne ni mayang chu hei bu fai le vai lo karon bok chea silai lo ro chu ka man khop chau karon keng the ni
an ti chuan vom hola chuan a poilo ve silai hlo chu kala neya helaya chuan min miron hulhau palange kam na khan chukila muang marin kan ti don nia tin muang changin puklam chun panta puk zau tak chunga chuan an thudun ren ronin vom hola chuan a thian char thara chu an mel zuka enge I thu thar hriat chu an ti chuan deng khu ma chuan chaklang dunga tangin rengzol lamin mikhol panga kan neya tin paite pasal tha ho rengzol kal chung chang le lalle upa te thu nen lam chuan a hrilta vom hola chuan ani chuan na ka nei tuna chuang ngal ka ngai tin a thuam pham kim nen chuan a ding ta hluaya deng khu ma po chuan muan chan na hun ani lo ti hria in rang takin a tho chuak ve a vom hola chuan deng khu ma nen an in then hnu chuan man mo takin tuila lui kan turin a kala chumini chuan kanin thui taka thleng man lo khuena thim nan ta ka chuan nidanga lo ti thin angin lungpui belin mut munarem ta chumizan chuan ruwa sur lo hlava thosi le ran nungero chu an lanin om viau mai eitur sare fi papai te chu atram nema atuga chuan sur kholam pan chuan a kal le ta tuivok kuang lama chuan kalin chumini chuan aban man don lo tia hria ta wangin tlai kho thim dona thingzari na tur zongin thingkunga chuan a lona an hoi vel chuan apia mol khat dana mei eng ve chu muin a en na lai chu a chin chia ta lea chukin eitura nei ang te a ei fel hnu chuan mei eng om na lam chu fim khur takin a pan ta heti lai hian paitelal khan vunga pasal tha mangka ma chuan rengzol lamin an lo don son dan chu alom hle maya an lalpa hne na thu thlen hlan po a ngak lel tak zetani ma se a ho ten ni khatal sa han zon chu an chak thu an soisek taka chuan July tuivok kuang vel satam na chuan zan hi khathan ria pui chu a poiti lem lova pasal tha suana le khu paten tel ve wangin lo cham tura anin ngai lo shima abeise nge in sa po an man thain an hlo tling na roe zukchal le sakisan rep chu an urtlu tluka an zukchal ki te chu a that ma wangin an en non sek hloma pasal tha te ba ka hian tlangwal fel tak pahnih an hruai tela anom khom chu an hlim dar hle mai sa chu zan rei deuh thleng urangai dona wangin an ho tu pa ber mangka ma chu vaibel pak tulin buka chuna bok zala midang pali te chuan mei chu vilin sa chun nga boka saurupa chuan an letton seka chuti line pasal tha khu pa chu lo ti tin an thum le ham thina kadai kala chuak kan dai leng lo kange tin khu pa chuan mei chera chia an pia ruam thing tulong lam chu panta nidanga po helai mun hi anin thiarna berania thing tulong chunga chuan a mei chher tungin in thiar turin a thu fel chia ti chuan a kianga hnim churon risot sotin a hria a thian te zinga in thiar tur ve tho an ni ringin en polo en du lova chuta le engemaw hi ron thofu a in alu le taksa chu ain then rang ngal nol mai an buka tanga hlat lutuk lo wangin zana re boka thinga tanga tla chu a thum dup maya a thian te chuan lo hre phak riai ruain pasal tha suana chuan chule ukhu pa chu adai kalna che sual palani khop mai phim khur lo deuh chuan thing tulong kha nal sia von tura wang box sinen keipo kain thiar ma sak khan ka che sual tre palom le nui huwa chung chuan a lo tia khu patha chu soi sain anan nui hama ma se an rin aya re ta ka chuan an ho tu pa mang ka ma chuan ngoi teu kan pasal tha chu rin aina re ta phian maya ain so sil deuh nge mani don le pakhat khan wangai ven teu ti pa chuan amun na tangin ron tho chuaka
ส่วนจวนกับว่าไงเวนังตีเล่ไม่เชื่อจิตจูรัวลินภาษาชาคู่ไปเทียนนั่นลำจูอปันเพยตาวมโหละจวนรินอังเงินอาเทียนป้าไงเวนตูรินมีดังอันเหลวกัลเตียมหูจวนอาทัลจูอินริงตะกินเหลวเล็กมาเสอารินเหลวตักไม่อินปักหัดเจ้าเฮียเหลวกัลจูป้าจวนอาเทียนป้าหูตาละว่าจวนหันหอยเวลรวยอินอาทังเดว่าอาเทียนป้าลูบุงอเล็ดเร่งอันหูจวนตลานเล็ดตุมินอินเฮรารัลอติมันเจ้าตีจวนอาชกาตักทัลฟังจูรันบูร์งาลจัดไม่เทเลจวนบุกลำปันินอินไฮชามาเซตลินตาลจอยนกินอาจัลจางจวนอากุดเล็กจูอเลงอราจุดที่ไลน์บุกอมเตจวนอันเทียนป้าโอคาลเชียนทิมธรรมจวนอันินซาเซงวัตาหลังวัลปันหิเตจวนจานทิมหน่วยรัลทอมปอเชียดเหลาจวนลาวรุเล่ไม่อารุกจวนอันคูร์ดาราภาษาชามังกามาจวนลาวแรงสูการินริงไลจูมินคอยมันบิ๊กท็อประวังเล่อาหันติจาราจุดที่ไลน์จานละจูอาเรวุงไม่สีอันละคูร์เดอร์เรงอันทันฟิล์มจูอัตลาบอร์ต่อมาจานอะไรดูเล่ไม่อันปังคำมันเจ็ดส่วนเดียวจวนอันเกียงโลกาเฮียนทัลฟังอรุณทองฮัลฟัวไม่เล่เจลจวนอันงอยตะเล่ลงมาจุดที่ไลน์วมโฮละจวนคอวาร์มาเจ็ดจุงเหลาจวนอัตัลบวยเทนีตีนเชียนอเฮลกัวลาจันทิมหน่วยเจ็ดปอเอาลสัมวิวไม่อเมลมาเตตมนั่ลำเนียเชียจูทัลจวนหันกาเปเลเจ้าชีนาจุดที่รัวลินเอานั่ลำจูสิไลจวนนันกาเวบกาฟิล์มคุรตะกาอมนัสนินสิไลปัวนจูชินเชนอันกาเปเลตาอันโทมาจังจวนอากาฟูเงยยันีเตียเชตเฮียภาษาชามังกามาจุเจชอตินอากียงอันนาวเตจูรังตะกัดลานชวกตูเล็ขัวปันตูรินศิลาหลังวัลปันหิเตจูรังตะกัจวงชวกินทิมจิงจวนรุมขบินอันตลานเชตาวมโฮละจวนอันกาบจุยนาอากาบเชลตลัดไม่อากาเลียมป้าจูเอ็งอังเลียมนางเอติเฟียตุมินอันไหนเชียวว่าเมียทาเราหน้าไรตัวบกาหนัวมัติเล่ไม่ทิ้งบุญเหงาปะปะกัดเลียมตัวเรารูมลาดหมูจวนอันเจ้าโตเล่เตียเชตเฮียจุดอาเจมจวนพอรินจอยเตจวนไหนเชตาอามาภาษาชาจูอาเชลเล่นีนาเชียจุดม่วงจางเฮียนจุไลเลียมเราเล็ดเร่งจูอาชีพสมัชามินงงจูอาซาชุมตาเฮติไลเฮียนสูร์ลังขัวจวนลัลคันวุงเล่ฟาเตปนีวุงเสียมาเล่คันทั้งบากาอุปปนีเนนลัลบาซาระจูโคนินอันินโกมาทุกชวนบาร์จาวินมุขไม่เนียอันตีกัลฟูเดวันยังจูโคนไม่วินอันินคมชุนจอมันนีจุดที่ไลจวนปอนจังอินลัลปากันเราลู่เทงลู่นวเล่กามทั้งอาเตกันนี่อันรอนตีจวนอันรอลชัวดานจังอินที่เล็งมตักอมตีอันเชตเฮียลัลคันวุงจวนเราลู่เราใครเดียเราชางอินเฮตียอันป้าฟัตุมานอมนัชันฮีอันเชียโตดานมักเละดังลำตักวางินโคขัตอินสุยฟินเละไม่อันดัวอมคอมดานตูร์ไงตัวเราเรลตูรินลัลคันวุงเฮียนอาลูจ่าโคมันนีจุดที่ไลน์อันจันจินฮีเร่งโซลำทันมาสักใช้นันเชียอันทุเราดาโตจุดฮาร์ทอเลอินอาจูลังอินปุยต้นตูรินจุสอมเละใช้นันเชียอาก็ปัสสาวะเตจูอาตีเละตานีเอ็งกิมทลวงตะกันจุสอยเฟลนัวอันมานีรำวัลชูเงียเชียตันโตเละตานีหลังวัลปันหิเตคานชูนเละจานสวยลวินอันเทียงจักินควรปันคานีเมลเพลพุงินลลินชูงจวนันลูตาจุดาลจวนเอ็งที่ใจเสียงนิตาอินปันหิเจ้าเอ็นเราหัวตา
khoya nge ka pasal tha te kha tialo zo tin au pa jok lu no wa chuan lalpa min tirang khan reng zol chu tluang takin kan zu thlenga khual tha thlena min lo thlengin tha takin kan in thla ma se kanon holama ti vok kuanga khuan riabuk sualin sa kanon zong hoa ni zan khan be kan tok ta ni kan pasal tha te chuan kan in be na hmuna min pe lo san ta ni e tin an thil ton dan zong chu toy kim takin an soya lalkhan vungan chu thilan riat chuan trong chua mai ngai na po hrelo thin rim lu tu ka wanga khabe sai dat chungin tu tengen nin hre theim tian zo chuan lu no wa chuan hre theilo thom reng an chu alova thla ang mai an ni ma se kan chet hlek chuan miron sai tlu top zel mai sia pasal tha mang khama po anon hliama kan vai boral ngot ai chuan tin kan pahni hian miron tlan ho tir ta ni kan hre viau na min vau deuh ta ka chuan athu kan zom lo ngam si lova kanon kalsan tangot mai ni e tian changin thian te puyan ngai laia anon ho san thei chu an lo lom vak lova ma se thu thlen tu turan in siam chu kong le lama chuan thatle in an hreloi si chu ta lal chuan tlang pa kaupa te kharang takin an khom la tlang vali muang angkha lalmu lama ron tir bok ro an ti chuan tlang pa po rang taka chuakin lal chuan amo te hena chuan tlangwal pahni te chu zufang hop tir turin a hrila an mela chuan an chaw hle tir hriat awangin ei tur pek vat thaina hria nakina mipuyan local huna an ni pahni hi an la tel ve zel angai don sia an pasal tha chuan vor thong no wa chu lal ina ron lut hlol mai thonga chuan lalpa engthil nge ni ta kathusia thi dikem tin chian turin kalo kalani ati me klai chuan lal upa te poron lut ve trakin lal muala chuan mi engamazat an pung khom to boka chuta lal chuan kan chan chin ria thi alung chia thla khop mai pasal tha hei an thu ngai thla turin kopa te khom me ka ngai thla ve ri la malak dan turpo kan soi zui don nia an ti chuan pasal tha thonga po alu bungat ngatin thut mun chu rem ve ta lu no wa chuan lalin soi tura ti wangin an chan chin chu an soi non lea chuta lal chuan tikhan an chan chin chu kan hreta ke chuan engang mi po ni se kan zui vat hi thain ka hria ni chuti rualin a zui lamero chu kan pasal tha ten than tiangin lo rel sela an ti chuan midang po chuan than ti thu lo soi liamin lalmua lampanin an chuak ta ihile tikhan hemi then chu lo du tok le photila voin khom dan chu ani khualo na khuwa hle mai a